ตุนหุนะชวนจบสิเฮียนหนาทกันีตีค่ะไกมารอนเทงไบเบิลจางบุงเล่จางเสียงไงโลตัวเตะทูมินเป็กเจ้าว่าจุดเตียงกัลเวไม่จุกันนี่อามารอจูนิจานค่ะมักกะเตียกวาลูตาเองก็สวยงเองก็ดินปุยงตีปกเรลอามารอจูปะเทียนเนี่ยนะกดีละมินจงใจปุยตูรินก็กบปุยเละก็ฟาเตปนีก็โซมาปลีกันลูตานี่จุมินหัวจวนจงใจนัดจังอันชัวก็ชัวไทยแล้วว่าโอเอ็งมากระเทลวะจุตาจวนโอ้กระเทียดแล้ววางหันกะละทุฟัวแล้วนี่จวนติตักเซตินกระจงใจอติระจวนโทมารอนรีพอตนี่โทมารอนเรียทีไม่มกติยามาสละข้ากระริลรัวรอนอมเงี้ยพวกกระเทลก็ตักสามิรอนคอยตะเวกกมูรตะเวกจุตาจวนทูมิรอนเปนี่เห็นกับหัวกระถินลุงอาเรียจวนจุตาจวนก็ฝป่าอินาสอยทินทูอารอนกะลาเฟียตูรนี่ตีคารอนกะลาจุตาจวนโอ้กดีละนี่เฟียนักกดีละอัตตักอันนี้จวนลลปาให้ฮิจบเจลิมินเสียตีร์เหล่าจวนนักตู้กาเห็นหนังอิมวลพาวโดนันนี่ตีขันกะการตาจู่เสียละรอนอูตาจู่จบจิลตักินกดีละจู่เสียลอูจู่อัตตักินรอนเทงอินช่วงการรู้ตะกันนู้ฮิเสียลอุยเรียมก็เตียอันนี้เบงทะลวันยากันนู้ฮิเบงทวักลวันยาอาเรียถูกขจวสวยเลี้ยมหรือว่าอามารอจู่ลลปากาเฟียนาคันมินรอนเนมเฮนาคันเสียลคารอนอูตูรนี่กติตาจุตาจวนจบเละจิลเฮียนอารอนอูตะวงวัวจุตาจวนเฟียนะลลปากาเฟียนะข้าอัตกินมินรอนเนมเฮสักนี่เฮียนกะเรียไบเบิลจางมินรอนเปบกะจุดยังจวนไบเบิลจางให้มุนทุมมุนลีละมินรอนเปนิสานักันมุนทุมเวลลากระถินลุงอาเรียกะตุกินซิงอันประคัดมินรอนเปเลบกะจุดยังจุนเนี่ยจุอาศัยเฟียดานเลอาศิลเฟียนะคะจูอินทินลุงลัลมีกัลโคมกันนี้ลัลปาลูคริสตาวนตุเตกันนี้วังคันจู่นังมานินเราร้อนเวอิลาอาศิลเฟียนะจู่ลัลปานาเปียงจู่กันเนี่ยนัดพวกรอนเข่งเวทวันนี้คริสตาลูปะเทียนินอลุหะนะอารอนซงลุหะนะในเราเร่อามารอจุตูนหุนะจนลุหะนะดิกตักคริสตาข้าอารอนจะทรงช่วกนี่เห็นไกมาอารอนเข่งจู่อลุหะตลากนี่ไทยตัวจวนไกมานี่โปกันเสียเทียงลิมง่ายเองติกไลมาเทียงลิมเทโลเฟลเทโลกันนี่อามารอจุเฟียนะอารอนเข่งจุลายจนเฟียตลักอันนี้เสียเลยรินตลักปะเทียนอันนี้เสียค่ะตะกินอารมณ์ลันตีรณีติค่ะวันนี้เฮียนวันนี้กูน่าส่งเตะเนี่ยนั่นกระปวงช่วงดูนี่กันหุ่นเตะค่ะโปรแกรมอังกัลตูร์กันนี่วางินกันโปรแกรมเตะกันเชียร์ช่วงวันนี้กันโปรแกรมกัลดันตูร์ค่ะช่วยตูเจ้าวันนี้กันเนี่ยเหตุที่ใช่นะช่วยเทโดนเราเจ้านังมานีคริสตาโจกขันช่วยเจ้าเสลติขวันนี้มาใช้กันสวยดูนี่มิงินกับมินจุเกลรำเองจัวละอันนี้ลายอินนี่ตูขกันนี่พอตามาเสกตานี่เราดีก็สวยหลังเลยดูตากันนี่เราเร่งันนี่จุดตาจวนเฮอินฮีลลปนมังดูชีนะอามารอจุกัตลานเสจาร์
du dan mihring kan ne tum dan kan ne chulai chun tlan siat nunin ka kala amaro chun nizang kha chu lalpa o hi hreve thin chun kan ngai thina ma se nizan kha chu fia nain ka fia angai tata adikem ti kha fia ngaya thupe keng tu Krista ai o zo kan niam ti kha aron langa chuta chun ai o zo tur chun thu kha phelangai chu thu pathian thu kha a phel thei tu chu tunge cái ni hi kan nitlat chu amak le tu khe thu hi pathian thu kha phel thei tu kan nitlat chumi tur chuan keima ni bok ani mihring na khan a phel thei lo thu ti sa chu chu nge he pathian thu thiang lim keima ni thin lung aron ri kha mihring chona ti thei lo tam takanai amar thu ti sa chu thu pathian thu chu lali suan aron hlena chumi ang chia tuna chuan lali suwa chuan thu chona da a hlen chuak tu chu nang le ke kan ni ti kha voin ni hen soi masat kha kan du photani pathian thu min pek kan tianga afia na athenga min pek kha voinia chiar chua ka duwa thinlung le ti tak zatin min tong trai pui ula lali suwa khan athi don cross athi khen be don na tong trai na bra hamin ven pui ro ti ni kha chu tiang tur chon min ven pui ro voini ka leile ka chuak keima ni mi mal nun theu leile ka chuak kan taksa kha lalpan min ven pui ngai tun huna chuan chu tiang chia chuan min ven pui sak tu chunang ni te in to chu lai chu ron thleng le thin in ven pui ton kan ngai ta vek ta ni chu ma ni chau hen ma ni tho chua tura ni lain ma se ama niat nung zui tu te chu kan in ven pui ngai azir tir li suan min ven pui ro tiang chia khan chu ven pui na chu voin nia ti thok tlang theu ngu ti kha kan som bok chu ni Bible hi sayang khan chiar ngai lo a hun lai min pol ve lai chiar thin tun huna hian ka keu le chawania ka ring reng a hlui kha tuna chu thar tlat sia chu ka ring thei to lowa voinia hian a thar ka ron keu le a chiar sual te ti diklo te po ka nei ni chuan mi hria thiam na kha ngain chu ni chu ril ru thin lung takin min lo ngai thlak sakila ti kha kan som bok chewa mathaya bung riat chang som ni tin isuan an hena sihalten kwa an neya chungleng sawa ten point bu an neya mihring fapa amen chiar liang o
mi ring fapa ero hi chuan lunga na nei lo kakania sial thu hi kan thret chawania hei poi kan thriat sa ni ma se a om thu chu ti sai na chananga ya kan ti kha chu thu chu ni lalpan lunga na nei to lo a setuna chun lunga na nei voini a hen alunga anate chu kan niem ti khama ni zo thewila ti kha ka som chun he lunga na chuan enge kan ti tur kan hriat theu kha ilum chuan lum la iwo chuan votro ti kha ani kha ma se om le mi hring chuan ati thei mi alo ne kha kha mi hring nen chuan engkim du engkim huam chan du vek kan ni amaro chu mi hring ani lo lal kan ma din chuan chu chwang chu chia chuan ati theia chu kan chuan tlat chuan ati thei ni ti kha kan soi lang le ram du a chuan zo hana bung som pakwa a thu hi an zom lo po ka helo ania ma semin pek ani tlat sia chang som pasari tin ani chuan ma ni tan cross pu in luru mun anti heprai tonga golkota anti chu chum mun thleng chuan achuaka ati luru mun golkota chumi pan chuan kan kaldon ani mi hring chuan har tero har takani July chu kan kalna turani wangin ami te afa te kan ni a tuna tang chuan ti khangai ta a voini he top ni he hun program top ni ani chu wang chuan chumi ti thei tur chuan mi hring chakna ni lo ban tha chakna ni lo ka tharau zokin le ti nun zela kan plan lu chuan chumi zara chuan kan ti thei chok ka tharau zokin le ati nuna kan plan du ngai ni chu chuan pakhat kan chiar le ang heprai bung som pathum chang som pahni atanga som pali cherang ong chuti chuan I suwa point ama ti sen nge a ami ta chu ati thiang hlim theina tur in kul kong khar pon lama chuan alo chuak ta a chuti chuan ama mu sitna chu phurin dai pona anen lama ikal chuak ang u achiang tro khalai khachu dai pona vana tangin aro puina zong song kalsanin dai pona heleya aron suka sumia chuan chu tiang ti ve thei tu chuan ke ni po khita pathian thu ria nin kan oma pathian in min choi moya amaro chu kan choi moi le thin lo ani chulaya chuan
choi moi let ve tur chuan mi china kan soi ang khan mi ring chak noi lo chumi ti thei tur chuan tharau tho kha ngai le dai ro puina kan thiat na zong zong te kha midang tan midang musit nan le midang tana mal som na ani lova in chuan nan kan man chuan lalpana du lo ni ti kha ria ila mi zong zong nuaya ti kha kan thuwan ni boxela mi zong zong nuaya kan om hian lalpa he moi tak taka chuan chu pathian thu chu kan ti ngai ni mi zong zong chung anga kan om chuan lalpan eng tin ngem tiang chu wang chuan khalai te kha kan soi lang le du a pathian in athu min sia tir le min puan sak te kan zatan atharin lalpan mal min som sak ro se tuna chuan thil pakhat chia kan soi le lokanga khelai hian chungkwa in kan khosa tam tak chuan min hrianga kan chungkwa member zong khalo ding ila hala in chungkhura khosa zong kha mel hriat tirna koya helai ding hi kopuya tana lalpan min pek kan mangai zuali ania ta hian hei au fa uber min pe a lalrem ruat puya ani a chuan kha ta khan fa hi pali min pe a mi pa pahni mi chep pahni chuan mi pa hi khata mi khan nupuye ne ya kha hei an kan tu hi kan tu hu masat berania kathin lunga lo rit pathian thu ang bokin kan ni na dik tak khana ming hi ka save in ka ria frame lal ruat dikatin kan sa chu chu khovela ming ka sak masat berani chu kan ni na kha choi ve se ka duwa chu ka phuat chanani chuan nu kha om lo ta hei hi in rianga fa u belal ram ruat puya adot thi zo than pari kapa te ho phu ve kan nia hei chu kan sei lenga apian ma tanga mingte na hei lal ming liana changte zai thiam hemi chente ni lai khan anu he araya api ming ka sadon atia lal rem ruat puya mi pa ni chonal rem ruat pui ni se mai chen ni chon i ni mai atia chu kan ring top ani chu tiang chuan lal rem ruat puya he aron piang chu tiang chuan ming kha chom hala chuan adot tu hi zo than pari ani chuan adot le tu hi zo than moya ani kha ta om kha nu pui nei ta kan ti kha chuan a kop pui hilal ding heti ani chuan kan te ber hi aizola tu na oma zirlai te vein om meka chuan heta hei kan fapa ti la tharau lam pa ke chuan ka ti zep thu ni lo ni chu keiman kan puang nge lalpa hian min om pui ti hi ka chiang thin engkim hi min ruat fel sak feka ma se mi hring he chathina an unawin kara po hen engmo om hian kanna ve thawani siamte trap zoi om chang hen kan nukhe ula kan tra bel me ma kan lu pa hian kan trong kam hi kan thiam si lo mama i unaw pai ti dan hi diklo ne kan tia khatiang kan ho dan thinani voinia hei fapa nilovin tharau ti sa po ni tho kan pa dik tak so kan hi chu ke chu katia krista changa kan donani wang hen kan chuang lo kan chu amaro chu ka chuang ai lo tun hi ka voi khat ni chuan na ni mi pui ma amaro chu kan mi hring hi kan phim khurang ai le je chu ka chuan lalpa ayan silang ti ka lau ve ni ka chuan mi hring hi
in chuan to chuan kan in fak der na hian min timwal pho le thina chulaya chuan in fak der na hi atakemo kan lo tia chuta chuan kan lo chapo ma em a chu wa chuan ka fak ngai lo ma so vein nia chuan fak tla kania ram thar kan daya atak ramin kan dai theu dona chu tiang tu chuan unau zong song te ka som du chuni tuna chuan moro anu padulo kan hun limin han sak tur khan tan tu kan ko mai in kan hun min han sak tu tur kha ko pui te chu pakhat kan ni wangin kan nu ka som duwa chu wa chen atian hena he hun pum hi min han sak turin kan som te ang hun kai hruai dan te kan thiam lowa amaro chu tran tu kan som ma khan la pakhat kan thiam don nge don lo chu ka hremia lowa Christian labu kai point ka thiam chule chulo point ka hremia lo nia ka thin lungaron ri kha sakangai tlata chulai te chu klaka Christian labu za thum somriat pasari na kha aron langa chu zawain dingin kan sa anga chumi zo chuan kan hun tan tu kha ti van lal ngeti ma ngeti ni a chumi kan hasak zo chuan anin kan hun tan tu ni na kan aman hun aron mangchun zom don ani voinia kanum dan tur kha chu la kha kan timasadeya ani khama satur chu ani a la kha kalphot sela chuan report sharing tia khan nalrem ruat puya ti khania pathian hena kan hlan to nia kan fa tia khan nu le pa ve mai kan ni amaro chu pathian hena engkim kan hlan to ani chu pathian ta ni tlata kalai kha kan soilang le ram duwa chu chuan sharing ang report te po khalo nei tura ngai ila chuta chon soi kim lo te ti dik lo engemo ti mai te nei ni chuan aunau pa oma kha kan ring tura ka ngai boka chuan khamit kan aman zo khan zai kha kan tan zelanga zai chumi kan nimin kan man lawang de khan hun kai hruai la train ka ria ban na kha kan siam phot tanga hun ser ang chi kha chumi zo thingpui kan inanga a hun hi na kha chong hi ang hen mang de ilati kharil rualo oma nimin kan kal kha thin lung zong ril ru zong ani main thingpui kan in le kha khan min chok boin in ka khria chuwang chuan thingpuin kan cholanga thingpuin na kan chol lai khan thu te kha chu thu in hena thlen kha chu in puang chok ve tura ngai la ka tiang kan hun kan mang don ani tu na chuan Christian labu thum somriat pasari na kha kan thanga chu kan vai kan dinga chumi zo chuan tan tuin kan ko don nia ko non ngai lo ding don nia ai sok tu ni ko
Oh